Kan channel min hlut sak a, min lo thlir sak thin tu zawng zawng te in chungah kan lawm tak zet a, in zavaiin chibai kan buk a che u. Vawiin hi kum 2023 July ni 27 ni nga ni a ni a. Manipur buaina chungchangah thuthar beng verh tak tak awm nual mah se, chanchin kan buatsaih lai thlenga inbeihna a la thlen mekna Kangvai bul hnaia an inbeih dan report bik tun thumah hian kan rawn tarlang dawn a ni. Tun hnai ni hnih chhung chu Zohnahthlakte chenna hmun hrang hrangah inbeihna a thleng nasa hle a. Ral hmatawng hmun thum bakah Burma ramri dep Mawrehah an inkap nasa hle. Chenna in eng emaw zat chu meikhuah a zam ral a. Heng chenna in kang ral te hi tute ta nge tih kan sawi dawn lo va, dinhmun tha zawkah kan ding a ni tih atangin kan hrethiam dawn a nia. Tukin khan Meitei hoin Lamka District Kangvai Frontline atanga Zohnahthlak te chenna tawn tlang an tum avangin zing dar li atangin inkahna nasa tak a thleng a, vawiin ni leng deuh thawhin an inkap. Indigenous Tribal Leader Forum hruaitute hnen atanga kan thu dawn neiin a tarlan danin Meitei firfiak pawl hrang hrang Arambai Tengol, Meitei Lipun leh Meitei Hel pawl silai tung tawh inzawmkhawmte chuan Manipur State Police Commando kaihhruaina hnuaiah Kangvai atangin Zohnahthlak tlang mite awmna hmunpui hi luh chhuah an tum a. Zing darli atangin bomb leh silai nen nasa takin an inbei a. Tlema silai thawm reh lai deuh han awm thin mah se nilengin an inbei a, vawiin tlai dar nga leh minute 15 thleng khan an la inbeih chhunzawm zel a ni. Meitei lam hi an tam hle a, eng zat nge an nih tih chiah erawh a hriat loh. Tam hle mah se a hnung tawlh zawkah an tang a ni. He inbeihnaah hian an mite humhim tura nunna thapa rawn pen chhuak Zohnahthlak pasal tha mi pathumin hliam an tuar a, vanduaithlak takin mi pakhatin nunna a chan bawk. Hliam tuarte hi kum 28 mi Kangkhawlen Haukip S Mawlhawi khua, kum 32 mi Kamminlal Zawnomphai leh kum 34 mi Thanzahau S Bawlkawt khua te an ni a. An in withdraw lam phaizawl inphenna awm lohna hmuna an kal lai chu Meitei ho hian an kap fuh a, an ke leh an kutah hliam an tuar a ni. S Bawlkawt khaw mi kum 30 a upa Lunmin Thang chu Meitei ho hian a hnung lam atang thovin a nghawngah an kap fuh a, silai mu hi tlangin chhan theih a ni ta lova. Ram leh hnam tan a nunna hlu tak a hlan ta a ni. Vawiina frontline pathuma an inbeihnaah hian Zohnahthlakte dinhmun a tha zawk vek a, anmahni han bei hmasatu Meitei ho hi KM 10 chuang an um let. An ram hauh chhung phaizawl chinah mei khupin Meitei ho hi thui tak an tlan chhia a ni. Meitei lamah mi engzat chiin nge hliam tuar a, nunna chan mi engzat nge awm tih hriat fak theih ni lo mah se, ambulance a chawlh hman meuh lo avangin an tum aia hma a an chatuan ram pan tura an tirh liam leh hliampui tuar an thahnem hle tih a hriat a. Ral hmatawnga awm kan biak pawh chuan mi paruk atanga mi pasarih vel chu kan kap hlum ngeiin ka hria a ti a ni. Kan unau tlang mite hian an state commando te nena tang ruala anmahni han bei thin tu Meitei ho hi thapui thawh a bei an chak leh a. An kara lo tla zep thin Central Armed Force te hnenah pawh khawngaih takin min lo dang tawh lo ula, vawikhat na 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 chu kan duh tawkin min han inbeih tir teh u tiin an ngen hial a ni. Tunah chuan vawiin chawhma leh chawhnu lama an inkahna hmun atang ngeia report kan dawn hi lo ngaithla dawn ta ila. Hei kan englo lai tak a ni, firing lai tak a ni tunah hian. Chuan update enge nizan te tun thlenga in dinhmun min hrilh theih chuan? Nizan kha chu khatiang em em a sawi tur vak awm lo a. Aw. Mahse tunah hian maw? Tunah hian kan inkap mek a, keini lam hi hliam pahnih kan awm tawh a. Aw. Pakhat chu a kut a nia, pakhat chu a ke a nia maw? A ni lam hi chu kan la sawi thei rih lo. Tunah hian an tam em a, kangvai lut an awm a, Phawlzang tuna kan awmna hmun hian rawn lut leh a, Puak ta atangin maw? Chuan Tlawnglo bi lama frontline pathumah an bei min tum a ni tunah hian. An rawn thawk tam khawp mai. Chu chu an rawn tawn tlang thei a hlauhawm em? An rawn tawn tlang a hlauhawm em? Aw, tlang lo ang ka ring lo. Keini pawh kan tam alawm. Aw. An ni kha in chhut thei danin approximate in mi engzat vel nge nia? Ka hre thei lo. Kha ka hre thei lo. Aw. Kangvaia tunah hian secondary high school ah khan higher secondary ah khan keini area lam kha ania maw? In an hal tawh hnu. Aw. Area kha nia khalaiah pawh khan an rawn lut tih thu kan hria a. Aw. Khami chuan tunah hian a bang leh kaiah hian tam deuh an rawn lut chho tawh a. Umm. Te a nih leh mawreh lampang te kha in hriat pui em? Aw. Nimin leh nimin tih a nia maw? Aw. Meitei meitei in chu pakhat mah a ding tawh lo a nih chu. Aw aw. Chuan aw. Commando leh police hi an kalsan chuang lo va maw? Umm. Mawreh hi a buai tlak nge keini anga hill district a ni lo va. Umm. Hill town a ni lo a, small town tia municipal huam chhunga awm a nih vang hian maw? Aw. Keini hian duh angin kan che theih lo a ni. Sorkar hian thu a neih tlat a helai hi. Aw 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 ni e. Umm. Aw. Churachandpur anga hill town a ni lo va maw? Aw. Small town a register a nih avang khan. Aw. In chawl ta tunah hian in inbei leh hnai in i ring em? Kan chawl lo. E chawl chuang lo maw? Aw. Aw, tunah hian post a him chinah ka awm a maw? Aw, aw. Ka phone duh vangin. E, e, va lawmawm ve. Hmai lamah chuan frontline chuan chu kan lut tawh keini pawh. Aw. Ah, kan la lut leh dawn. Aw, aw, aw. Nimin zan nimin piah zanah khan kan la lut a. Aw. Pahnih chu. Aw. Kan kap hlum ka tia mahse news ah khan pakhat chauh ti si a. Aw. Nia, a chanchin kan inhrilh zel dawn nia aw. Ah, silai ri te hre thei em aw. Chiang chiang vakin ka hre phak lo silai ri chu. A awm a awm ang deuh chu ka hre thei em aw. Umm. I luh hnuah a rawn call ching em? La pawi lo vang. Aw, ka rawn call dawn nia. A ri han hriat hrim hrim te pawh chak awm alo. Aw, tunah, tunah pawh hian a firing hmunah ka awm. E, khai a. He fimkhur a va ngai dawn ve. Helai an post pakhatah pariat vel kan awm a, pakua sawm. Umm. Aw, automatic shotgun pali. Aw. Panga. Umm. Rifle pahnih nen. Aw. Ulbun nen. Aw. Ambulance a rawn kal leh tawh e. Aw aw. A hliam awm leh aniang. Nangmahni lamah maw? Ka hre lo. Saw lam post a awm ho e hliam awm nge ka hre lo ambulance a rawn kal. A ri hrethiam ambulance. Aw. I luh phei hnuah ka rawn call leh dawn em nia? Chuan ka rawn call ang aw. Aw awle awle awle. Tukina kan report bak update kha update tur enge kan neih le? Aw hei nichinah aw englo umm siam pat ka tih kha maw? Aw. Sa kha chu umm a nunna kan chhan tawh a ni. Aw amah kha lun min thang kha nia tiraw? Aw. Kum 30 S Bawlkawt. Aw Bawlkawt kan veng bul lawk a ni. E e e. Kan in atangin an in hi meter zali bak ni lo va. E e. I engtia boral nge? Hei a hnung lam atanga an kah fuh kha a ringah hian maw a mu kha tlang a ni. Kha kha a ring a tih fuh tawh chuan san ngaihna awm tawh lo. Aw, kangvai in, aw inbeihna kha nia tiraw? Kangvai ni lo, kangvai ni lo, kangvai ni lo. Aw. Khi tah Moirang bul lawk a ni. E, Moirang bul zawk maw? Aw. Aw, Chawnglo bi kan ti ang lo ve nia. Aw. Umm, Terkung, umm, Terkung zawk a ni. Aw. Ka piah lam daih a ni tawh. Aw. Kangvai piah lam daih a kan va lut a ni. E, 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 aw. Umm. Umm. Chuan. Kan lut thuk lutuk a kan buai zawk na. Chuan midang hliam ho kha enge an chanchin Jangkhawlen hau kik tih te ka min lal. A ke a pakhat chu maw? Aw. An kap fuh a maw? Aw. Umm ka kan chuan tukin zingah han pahnih kan hliam a. Umm. Chunah pakhat kan thi a pakhat kan hliam belh a maw? Aw. Kan chuan an ni hi i thi hi an awm nual a ni. Umm. An sawi duh leh duh lo chu ka hre lo ambulance ah khan an phur chhuak reng a maw? Aw. Umm. Chu chu englo tunah hianin an tawlh hnung tawh tihna em ni? Inkahna la awm em? Keini zawk kan tawlh. E e. Umm lei leh phai zawl lei leh ka ni ta maw? Aw. Ta ka ni i kan tawlh lamah min fu a ni englo a keh kan kah fuh pa kha maw? Aw aw. Umm kan withdraw. Umm. Video lo ila chu a la kan a la siam lo vang. Kan video na ah khan maw lei leh vek a ni ta maw? A va inthenna tur a awm lo. Ka a nih leh nunna chan ta lun min thang kha nupui fanau nei te a ni em? A chanchin i hria. Ha chu ka chiang chiah lo. Kan hnaih a mahse maw? Te changa kan inpawh vak lo a ni. Ni e tiraw. Nupui fanau chuan neih ka ring. I i rin danin a chiah chiah kha chu sawi a har anga approximate ang pawn Meitei lampang kha engzat nge nunna chan awm thei ang? Ambulance vel han chet dan atang khan rin dan te i nei thiam em? Paruk a nih loh le pasarih vel kha nih kan ring a maw? Aw. Chuan kan inbeihna front line pathum a inbeih kan ni ta a maw? Aw. Kangvar area pakhat, chuan Phulrang area pahnih, chuan Tawnglau biak pathum, hmun thumah kan attack a ni. Chuan a dinhmun khan an ni khan an rawn eng lo vang khan kha vang khan kan va bei ka ni a maw? A nih leh chutah chuanin a dinhmun tha zawkah chuan in tang vek a ni maw? Umm, in pawh hi Kangvar area ah khan sawm chuang chu an hal sak dawn. Keini pawh hian helam side an pahnih vel chu kan hal a maw? Mahse building vek a nia. Hal thei thei lo. Hmanhmawh nen kah tur nen in hal tur chuan in daih lo a ni mai. Inkahna kha nasa lutuk a maw? In inbeih lai vel khan a ni leh Central Armed Force khan an rawn ti buai cheu em? Aw, an ni alawm, ka nun beipui tak kha. E, khai a, a va buai thlak ve. An ni ho, an ni an rawn luh pawhin Central Armed Force chuan an ni an bei ta. Keini kan duh chuan keini an bei. Aw, aw. A ni mai. Umm, a offensive zawk khan an bei thin a ni. Aw, aw. Central Force a awm a, Rambai Tengal a awm a, Manipur Police Commando a awm ta. Helai hmun hian strong lutuk a ni. Tuna kan awmna hnuaiah hian kan la inbeih reng a ni. Kan la pawh reng a ni. E khai, a reh fel dawn maw kan tia la reh fel lo ni maw tunah? Hei zing tawh ka lei lo a, ka ril tlam lutuk a ka rawn chhuak a. E khai a, a ni le National Media thenkhatah hianin Central Armed Force. Silai puak em hria em? Aw, ka hre zeuh zeuh e. Central Armed Force vehicle pahnih hal ang khan an tarlang a, a dik em tukinah? Keimah hian maw? Aw, nangmahni lampangin tiang lo Kuki lamin an hal tiang khan aw, Kangvai bulah an ti mai a maw? Aw. Enge maw reh lampang nen te hian an hriat pawlh nge le? Kangvai nen kan awmna kan inhlat tawh a maw? Aw, in kal thui tawh sia tiraw? Umm, Kangvai atang chuan tuna kan awmna kilometer 10 leh tih vel khan ni tawh daih tawh dawn a maw? Um thui ve aw. Umm. Nia ni le, tun tuma in inbeihna hian laipui in siam chawp te kha a hman theih tawh em? I sawi chhuak pawi lo a ni em? Aw. Hman theih e, kan hmang reng lo. Aw aw. Umm, kha kha volunteer ho khan an rawn tum a maw? Umm. Keini chuan kan buaipui lo, an ni volunteer ho kutah kan dah mai ka ti ang kha maw? Aw. A pawimawhna apiangah an nin an han keng a. Helam hi building a awm tawh chuan khalam beih turin tiin maw kan kawh ziah. A nih leh Meitei Lipun te Arambai Chengol lampang vawiina in inbeihpui te kha a chiah chiah chu hriat a har anga a velin approximate khan engzat vel nge ni ang le? Motor engzat nge? Pasarih vel kha chu a thi an awm kan ring a, a thi loh, an thih loh pawhin an hliam ngei ngei dawn. Aw. Mahse, a motor zawngah hian ka hre ve lo engzah chiah nge ni dawn. Drone footage atang khan bullet proof kan hmuh kha pali leh Armeo Casper pahnih leh Umm tih vel ka ni ta maw chuan CRP BSF lampang ho bulletproof nen a ni ta. Police commander chu englo bulletproof ni lo gypsy te a dang dang te pawn an rawn kal a mahse duty kha chu pali vel chuan nih chu ka ring. Aw tichuan a nih leh in la ral muang chuang lo a. Umm a sak lam atangin kan hnawr chuk a, a sak lamah khan an chang vak tawh lo va, a hnuai lamah National Highway ah khan maw Aw. Umm bullet chhung atang min daih nasa a ni. Aw. Nangmahni lampang kha engzat vel nge in nih tin an rawn thawh leh te a hlauhawm em? Aw. An duh le. An ngam chuan an thawk se. Aw. Chuan helaiah pawh army Naga pa bulah hian tunah hian ka sawi. Aw. Give them a free passes so that we can fight them. Aw. Ka ti tawp a ni. Aw aw ni e. Min dang min dang lo ula vawi khat na nana chu duhthusam ang takin kan inbiak a ni. A huai chu nang ni inhuai zawk kan hria lo. Mahse ka mawhphurhna a nia. A laiah ka awm tlat a ngai a ni. Ka duh lo a ni. Give them a free passes and we fight them. Ka ti tawp a ni. Chuan chuan hei vawiina thil thleng chungchang te eng emaw kan han biak takah chuan hei a bik takin Mizorama i Zofate ti mai ang Zohnahthlak unaute lo hriat atan eng emaw han sawi duh i nei em? A sawi duh chu a tam khawp mai a. Aw. A volunteer zawng a a an ni ho beih turah hian chuan kan fit lutuk. Mahse eh a silai lampang pawh a tawk tawh viau in kan hria. Aw. Aw an ni beih na tur chuan maw kan neih tam lutuk tawh zawk a ni. Hei vang hian a volunteer lampang pawh hi kan ning lek lek tawh zawk a ni. Silai chu tam tawh. Mahse a mu zawk hi maw vawi khat inkah hian automatic hi tlem ber a zahnih te a chhuah ngai thin a. Hei a ni a feh lutuk automatic sawmli sawmnga vel han bei kha chu a chhing tel kha a bo ni mai a maw? Kha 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 nih vangin kha kha nih vangin a donation lampang kha a mu man tur hi kan duh a ni mai. Kha kha kan zona tlak ten lo la ula. Ni rawn thawn ula a chutang khan an ni hi duh thala kan beih theih nan an ni duh thala kan beih theih la theih lo chu Mizoram a kan unaute khutah innghat a ni mai a ni. Chumi nih chuan Sailukher chu a tam tawk a, Saihlum in mamawh ni maw? Aw, Sailukher chu kan mamawh vak tawh lo. A tawk tawh viau in kan hria. Ta chuan chu vawikhat firing ah hian maw? Sunline khatah hian automatic sawm sarih vel chu awm thei ta chuan volunteer urban chawi ho zahnih zakhat zahnih te chuan awm reng thei ta maw? Mahse, a mu lampang zawk in. Aw. Ei turin ka cham em a nih le? Ei leh in lamah chuan kan phang vak lo. Aw. Chuan oil te, petrol, diesel tih ang chi te eng eng din? In halna tur hi. Aw. Aw. Petrol hi nitin ah hian mamawh chu ni mai a maw? Mahse, Kha chu a awm theih tho a maw? Aw aw. Ka pawi vak lo. Aw, chutiang chuan Saihlum mamawh nasang hle a ni maw? Aw, kan mamawh nasang a ni hei. Aw aw, a le.